He inkhawm hi tha taka bul tan kan duh chuan Pathianin ka thinlungah a rawn lantir ni tlatin ka hria a, kan kal leh zel hmain minute reilote ngaihtuah lawk ila. In hnenah minute reilote chhung chu inngaihdam tawn lohna hi sawi ka duh chu ni a, chuan chumi chungchang chu engvanga sawi ngai nge a ni tih kan hre lawk vek tawh ti rawh u. Mahse in rilru tih tak zetin lo ngaithla ula ka duh ni. Kan nunah hian inngaihdam tawn lohna aia nasa a Setana tana hmun kan pek tluk hi thil dang a awm lo ang. Bible chuan kan thinlunga ngaihdamna a awm loh chuan kan tawngtaina te a chhang lo vang a tih kha chuan hetiang hian hmanah ka lo ti ve tawh a. Vawiinah hian chutiang chu in awm tih ka hria a ni. Pathianin hmangaih a, in hun in rawn seng a, in pawisa in rawn seng a, hetah inkhawmna ah in rawn kal a, mahse in thinlungah inngaihdam lohna a awm a ni. Chu chu kaltir a hun tawh e. Tunah hian thil pakhat chauh ni loah in lungawi lo a ni maithei. Mahse tun kar hian nangmah leh nangmah a i intihchhiatna te kha insiam tharna nei ang che. Mi chunga lungawi lohna i nei a nih pawhin anmahni i va tina hleinem. Anmahni i va ti hrehawm pha lo. A chang chuan mi an hlimin i lo thinrim a, tichuan i thinrim tih pawh i inhre lo thin. I thinrim pawh an hre lo ang. Khami avang khan an tina che tih pawh an hre lo ang. Enge Isua khan Kraws a an khen beh lai khan a sawi, Ka pa ngaidam rawh. Khatianga a tawrhna nasa tak ah pawh khan Ka pa ngaidam rawh. An thil tih te hi an hre lo a ni, a tih kha. Zep loah chuan, mihringin Pathian fate an lo tih buai chuan a dawh thei vak lo a nih kha. Kan thiam loh chantirtu a ni dawn a tih kha. Mahse, thiam loh i chantir kha i tawpsan ngawt te a nih loh chuan. Ka sawi duh pakhat chu a sawi dan chuan kan buaina tawh mek te avang hian lawmman thuah hnih min pe dawn a nih kha. Mahse, mi kan lak let loh chuan. I nun atanga mi thehchhuah i tum a nih pawhin chu chu i la let leh ang tihna a ni mai. Chuan tun ai baka thutak hi chu ka nei kher lo ang. Ka hrilh cheu hian he thil hi i tawpna ah khan a awm a ngai. I thinlung duh zawnga nun leh i khawsak a ngai. Pathianin ti tura min duh ang hi a pawimawh em em a ni. Kan ngaidam tur a ni. Pathianin Krista hmanga min ngaihdam ang khan rang takin kan ti tur a ni. Mi in a tihnat zawh ve leh che a, i ngaihdam nghal hian i tan ngaihdam a awlsam ber. I rilruah zung a kaih thuk tawh lutuk a, phawi a harsa zual tawh thin. Chuan ti hian i sawi dawn tih ka hria. Ka thinlung duh zawngin ka awm thiam lo tiin zep loah chuan thil tak takah chuan chu chu a dik a ni. Kan thinlung duh zawnga awm khan kan thiam lo thin. Mahse i thil tih lai kha chu i tanpui thei. Tunah chuan lo ngaithla turin ka duh cheu a ni. Bible in eng thil nge ti tura min duh? In hmelma te chu tawngtai sak ula, a ti duh dah tu che u chu tawngtai sak rawh u, an chhia lawh lo turin malsawm sak rawh u. Heta malsawm a tih chu tha taka bia a tihna. Mi in an tih nat che emaw, nangmah kha an hmang remchang che a nih chuan thin urin va tih let chakna a awm thin ti rawh u. Mi in an that zia an insawi a, an infak phei chuan. Mahse, thil hriat loh tlem azawng i nei tia va chhan let hi thil harsa lo tak a ni. Chuan i hmelma te tawngtai sak rawh u. Tute nge chutiang chuan ti duh ang? Lalpa ka tawngtai anga Chuan i la let leh ang tiraw? A teuh lo mai. Chutiang chu kan tawngtai dan a ni lo. Malsawmna an chan theih nan kan tawngtai sak thin ang. Chuan nangin malsawmna an chan ka duh hleinem i ti tiraw? Mahse in hria e, min tina tu mi tana malsawm tura kan tawngtai sak hian Pathianin an chunga mal a sawm sakna hmasa ber tur chu an thil tih sualah khan inchhirna a neih tir thin. Zep loah chuan mi chunga i va thinrimna te khan an chungah i thinrim tih pawh an hre lo thin. Stephen-a kha lunga an den khan Ka pa, ngaidam ang che a tih kha a pawimawh zia chu an hria. I nun atan chuan tuna ka thu sawi tur aia pawimawh hi thil dang a aia pawimawh hian sawi tur a awm kher lo vang. Hmangaihna hi thil awlsam taka tih thin ur chi a ni lo a, hmangaihna chuan lunghnurna te a khuh a, a ngaidam vat thin. Pathian hian hna pakhat chiah hi kan tan a dah a, amah hmangaih leh mite hmangaih chuan chutianga chu mite pahnih kan tihhlawhtlin chuan thil dang zawng zawng te chu a awm dan tur ang thlapin a rawn awm tawh mai dawn a ni. Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i chakna zawng zawngin, I rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni. Nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni. Chuan kan Pathianin tawngtaina a chhang thin, in hria tiraw? In hre vek. Mahse hemi chauh hi kan chhiar a ngai. In hria tih chu ka chiang. In Bible-ah khan in underline ve hrim hrim ang. Tin, Isua'n an hnenah, Pathian ring rawh u tih tak meuhin ka hrilh a che u, tu pawh he tlang hnenah hian lo insawn la, Tuifinriatah lo inpaih rawh tia a rilru ring hlel lova a sawi chu a lo thleng ngei ngei ang tih ring apiang an sawi ang apiang chu an hmu ang. Chuvangin ka ti a che u, engkim in tawngtaia in dil apiang chu hmu tawhah in ngai ula, tichuan in hmu ang. Thil hriat nuam a va ni teh reng em? A dang kan chhiar zawm leh hma chuan khami chinah kha chuan kan lawm viau ang. A chang hi chuan kan duh lai te chauh hi kan la chhuak thin a, in hriat kha chuan ka thukhel ngai kha ka la sawi ang. Tin tawngtaia in din hun apiangin tu chungah pawh thupawi emaw in neih chuan ngaidam rawh u, in pa vana mi pawhin in bawhchhiatna te chu a ngaihdam theihna tur cheuhin a ti a, a chhang a. Lalpa tawngtaina kan bat te hi min ngaidam ang che, keini pawhin kan englo ba te kan ngaihdam tak ang khan Ka sawi awmzia chu midang kan ngaihdam ang hian Pathian hian min ngaidam ve se kan ti tak tak em? Hei hi midang tam takin an ngaihdan thin aiin a pawimawh nia. A thu hi rei tak ka lo zirtir tawh thin. Buaina thu te, bawhchhiatna thu te leh ngaihdam lohna thu te a tam lutuk. Vawi tam thuchah ka lo sawi tawh thin a, chuan a tawpah mi ngaihdam tur nei Engzat nge awm che u? A ban ka phar tir hian hall pumpuia mi za a sawmsarih vel hi an ban an phar deuh ziah. Chuan hei vang hi nia Krista taksa ah hian buaina kan neih thin. He lehkhabu thu a kan chhiar ang leh a nihna tur ang te a thil tih theihna kan dawn loh chhan te hi a ni a. Chuan hei vang hi ania khawvel mite kan hip tawk lohna chhan pawh. Mahse eng thil nge kan chungah lo thleng in hre lo. I thinrimna thiam chantir kha sim tawh rawh. A chhan chu kan thil tih a, thiam kan inchantir zel chuan kan thil tih kha chhunzawm zel turin kan infuih tihna a ni. Chuan hei hi thil lo thlen dan tur chu a ni. Vawiinni ah hian thutlukna i siam a, mi tu pawh engvang pawh lo ni se ngaidam tura thutlukna i siamin a chang hi chuan mahni pawh hi kan inngaihdam a ngai ve thin. Nangmah lakah i intih lunghnur chuan mahni vek lakah kan lungawi loh chuan Midang lakah phei chuan kan lungawi lo vek ang. Pathian an ngaihdam a ngai. Pathianin a ti lunghnur, an duh angin thil a lo kal lo emaw? I nun kha a chang chuan a fair lo i ti thin. Hmana thil thleng tawh ah te khan mi ngaihdam i ngai mai thei. He building i lo luh atanga thil thleng vang te pawh kha a niang. Thil thleng ve thei tho asin. Thutlukna chu siam la. I tih dan tur chu Thutlukna siam la, Pathian hrilh la, a tel lo chuan i tih theih loh thu hrilh la. Tu pawh lo tina tu che chu han tawngtai sak teh. Ti zel la, chuan ni a liam zel a, i la tawngtai sak reng chuan. Mi i tawngtai sak reng chuan an chunga i thinrim rengna kha loh theih lovin a bo ang. Malsawm sak la, midang lakah an chungchang tha lo deuhin sawi lo la, A pawi khawp mai, i chunga an thil tih kha midang lakah i sawi thei si lo. Chuan a tawp ber atan midang tanpuina mamawh emaw buaina an nei tih i hriatin a bul thut atangin tan ang che. Chuan tanpui mamawhtu chu va hmu ang che. Chuan chutianga i tih chuan i nuna i hmelmah thil tih theihna chakna kha i ti chhia a ni mai. A chhan chu rawm bung 12 chang 21 ah khan sual ngam che in awm suh la, thatna in sual chu ngam zawk rawh. Sualna vekin sualna chu kan hneh thei lo, mahse thatna chuan a thei si a. Mi engzat chiah in nge mi ngaihdam tur nei che u? A tha alawm, he thil hi kan hneh thei dawn alawm. A chhan chu helai hmuna thinrimna nei chunga i rawn thut chuan tun kar tawp chu i hun i khawh ral thlawn tihna a ni mai. Thu dik kan hrilh ang che u. Thu tha tak tak te kan sawi hnemin in lo lawm em em a. Kut te hial in lo beng a, chuan hla te nalh in ti em em a ni thei. Kha thil tha lo kha i thinlung atanga i paih bo loh chuan i nunah engmah a inthlak danglam chuang lo vang. Tirhkoh Paula chuan Korin ho hnenah, Eng kawngah pawh mi in ngaihdam apiang, kei pawhin ka ngaidam ve a, kei pawhin ka ngaihdam tawh sa chu eng pawh ka lo ngaihdam tawh chuan nangmahni avangin Krista hmaah chuan ka ngaidam a ni. Chuti lo chuan Setana'n min din chan khalh dah ange. Chuan tun kar tawp chu hei hi kan sawi ange. Sual chu engtin nge kan bei anga? Pathianin engtin nge min tanpui ang? Kan hneh theih nan hei hi kan tum hmasa ber ang. Chuan kan tawngtai ange. Lalpa, i khawngaihna leh ngilneihna te chuan he inchhungah hian thla lo zar sela, mi in ngaihdamna an neih theih nan ngaihdam theihna chhandamna pe la, chuan an nun atan a pawimawh zia hi lo hriatfiah thiam tir zel ang che. Mi chunga thinrimna an neih te hian i duh dan ang hian ti thei se, kaltir rawh, kaltir tawp rawh, thlauh thla rawh, kalsan rawh, kalsan la, helai hmun atang hian chhuahsan rawh. Lalpa, mi ngaihdamna kawngah hian kan uar sauh sauh thei nan min tanpui la, kan la nat mek lai te hian min neih tir rawh. Hemi avang hian ka ngaidam a che tiin thutlukna min siam tir rawh. Kan hmelmah te tawngtai sak theihna tura min chhandam avangin kan lawm e. An chhia lawh lo tur leh malsawm sak turin hun a lo inher danglam a nih pawhin an laka that chhuah thei turin chuan chutianga tih tum leh rem ti chuan sawi rul e. Thufingte bung 18 chang 14 lo chhiar ila, thu ropui tak a ni. Mi rilru nei chuan a chak lohna chu a tuar zo vang a, mahse rilru hliam chu tun nge tuar thei ang? Thlarau lam nena chak taka kan awm chuan eng pawh hmachhawn ila kan paltlang thei em em ang. A kawng a awlsam dawn tihna a ni chuang lo a, natna leh tawrhna te a awm dawn lo tihna a ni lo. Mahse thu dik chu, Krista kaltlang chuan engkim kan ti thei. Kan chakna thar chu tuna Krista i hmachhawn mek kha eng pawh ni se i paltlang thei em em ang chuan i hria em? Thlarau lamah hian i chak viau thei a nia. Harsatna nasa tak i hmachhawnin i paltlang mek chung pawhin midangin harsatna paltlang i nei ve a ni tih hre miah lo chungin midang i la tanpui thei a nia. Ka sawi hrethiam em? Harsatna kan nei apiang a, lo tlukpui thin ziah ang mi kha kan nih ve a ngai kher chuang hleinem. Lalpa leh a thil tih theihna avang chuan kan chak thei reng alawm. Mahse siam thar lehna a mamawh dawn a, kan thil tih thin pangai te la ti reng chungin mahse nghah rei ringawt a, thil eng emaw lo thleng thut avanga lo tluk a lo beidawn beidawn nghal ringawt tur a ni lo. Efesi bungrukna thu hi Bible-ah chuan Sual hnehna awmna bung a ni. Chutiang thu chu kan ngaina vek a ni lawm ni? Miin thil tih theihna chu a nei ta ti a, a inngaihna te leh a hmelma te hneh turin a rinna te chuan Efesi bungruk chang 11 atanga chang 18 thleng hian a zirtir chu Pathian ralthuam famkim inbel leh inremna zawn hmelma te laka kan chak theih nan ralthuam chi hrang inbel te hian min puih thin kha. Mahse chang sawmnaah hi chuan kan ngaih pawimawh tur ni si, mahse kan ngaih pawimawh tawk loh thil ang te ani chuan ti hian awlsam taka sawiin Lalpa ah leh a chakna thahruiah chuan thil tih theihna neiin lo awm rawh u. A hnen atang chuan chakna thahrui la rawh u. Chu chakna leh thil tih theihna atanga rawn chhuak chu chuan a hmasa bera kan ngaihtuah tur kan kal zel hmain eng chakna pawh kan beisei chakna chu Pathian chhunga mi a ni tur a ni. Ani chu kan chakna a ni. Chakna min pe ringawt a ni lo a, kan chakna a ni. Eng hunah pawh harsatna lo thleng dawna i hriatin emaw harsatna lo thlen hma pawhin nitin tawngtai hmasa thin ang che. Lalpa vawiin hian eng thil pawh hmachhawn dawn ila chakna min pe ang che. A chhan chu Krista kan chakna hmang chuan engkim hi kan ti thei a ni tih kan rin avangin Bible lehlin tharah khan a inziah dan kha ka duh khawp mai. A sawi dan chuan, Mi ti chaktu avangin eng pawh tawk turin chakna ka nei ta a ni. Chutiang mi fel eng pawh tawk tura inpeih ang chu nih i tum ang u. Enge? A nih pawh kan la hre lo. Mahse kan kawnga thil awm atan chuan kan lo inpeih ang a. Chuan harsatna kan hmachhawn hma hauh atangin hnehna kan chang nghal dawn a ni tih kan hre lawk si a. Hnehtu ni aia thil ropui in hria em? A awmzia ka rin chu Krista i rinna thlarauin i rilru a hneh em a, i hmaah an rawn inlan hmain hnehna i chang dawn tih i hre lawk sa a. Kan zinga pakhat te pawh hun lo kal turah hian enge lo thleng dawn tih pawh hre lawk thei kan awm lo. Vawiin chawhnu hian emaw, zanah emaw, naktukah emaw enge lo thleng dawn kan hre lo. Pathian kan ring a, mahse kan hre lo. Eng atana koh nge kan nih leh? Enge kan hmachhawn dawn tih kan hre lo. Rilru lamah chakna kan mamawh a, kan ngaihtuahna te chak rawh se. Pathian lakah kan chak a ngai. Thlarau takin kan intih chak a ngai. A chhan chu he khawvel hian mi nghet an hmuh a ngai. Mi tlu leh ding inkar a awm leh thlekawi mai mai lo kan hmachhawn chu eng pawh ni rawh se. An harsatna ang kan hmachhawn ve hunah kan hmelah hian nui hmel an hmu tur a ni. Pathianin min tiam hleinem. Pathian an rin avang hian harsatna kan hmachhawn dawn lo tih min tiam hleinem. Mi harsatna tawh ang hi kan tawk ve dawn lo tihna a ni hleinem. Mahse a awmzia chu amahah hmun a awm a, Paula khan ti hian a sawi a, a thihna anpui a thiin amah nen, a thawh lehna thil tih theihna nen, a tuarna te ṭawmpuina nen kan hriat theih nan mitthi zinga ta thawh lehna chu kan chang thei hram mahna tiin. Harsatna tawh ve miah lohna tur hi ka ring a ti miah lo, mahse harsatna ka tawhin ka paltlang thei tih ka ring a ti. Chuan inhriat kha, Tirhkoh Paula khan harsatna hrang hrang a paltlang a, chuan a hmachhawn lai reng khan midang hnenah a la zirtir thei reng a nih kha. Davida khan hun paltlang a nei a, chu thil chu minute reilo te han ngaihtuah lawk ila, Samuela pakhatna bung sawmthumah khan kan hmu. Ka keu kher lo anga, mahse a thawnthu kan hrilh ang che u. Davida leh a thiante ka rin dan chuan eng emaw indona an hmachhawn mai thei. Chuan Ziklag ramah an rawn haw a nih kha. Indona ah i feh chhuahin i lo haw hunah lungawi lohna thilin a hmuah che i duh lo ang. Nilenga hnathawh hah hnua han haw te hian lungawi lohna thilin min lo hmuah chu kan duh miah lo ang. I lo haw in hahdam taka awm a, hahchawlh i duh thin. Chuan indona an hmachhawn hnuin an lo haw a, chuan an rawn hmu nih kha an hmelma te, Amalek ho te. Amalek ho in an khua an lo runin engkim an hal vek a nih kha. Chuan an hmeichhia te leh naupang ho an man a nih kha, sal atan. Chuan Davida ngei pawh khan a nupui sal atan an lo man tih a hmu a nih kha. Lungawi lohna tur an nei a ni mai lo, an chhungkua an chan a, an khawpui an chan a, chuan tunah lah mi zawng zawngin Davida an tawng a nih kha, an chhungte thah an nih avangin an mawhpuh a nih kha. Chuan Bible-a changruk a sawi dan hi ka duh hle, Davida thil hmachhawn chu han ngaihtuah la chuan heti hian a sawi. Tin, Davida chu a mang ang hle mai a, an fapa te leh an fanu te avanga mi zawng zawng an thin a na em em a, amah chu lunga den thu an sawi avangin, Nimahsela, engtin nge Davida'n a tih? Davida chu Pathian Lalpa ah chuan a intichak a ni. Harsatna kan tawh veleh hian phone lam kan pan a ngai kher lo. Lalthutthleng lam kan pan tur a ni zawk. Engpawh i thil tih tur kha Tuna i thil hmachhawn kha eng pawh lo ni rawh se. Mi thenkhat hi chuan harsatna namen lo in hmachhawn. Eng pawh in thil hmachhawn chu ni se, ka hrilh duh cheu chu. In ti thei a ni tih hi a ni. A tih theihna hmanrua i nei a ni em? A tih theihna hmanrua chu i nei. I ti thei ang ka tih chu. A tih theihna hmanrua chu i nei. He thil chak loa inhriatna, mahni inkhawngaihna, Khawngaihthlak, ka tan chuan a nasa mah mah ni. Tih ang reng zia paih bo a ngai. Pathian i lamah atanga hnehtu mai i ni lo, ral beitu i ni. I hmelma te lakah thuneihna i nei a, chuan hei hi ka hrilh a che u, Krista kan chakna ringin i thil tih tur apiang kha i ti thei a ni. He thil hi kan inzir ve a ngai, chu hun ka thei lo tih ang chi i hriat ve leh kan rilru hi indona hmun chu a ni. Setanan kan rilruah thil min ngaihtuah tir a, chuan Setana thusawi chu kan pawm chuan kan chak lo a ni nghal mai. Ka thei lo. Chu thil i hriat ve leh chuan i ka i ang ang a, hei hi i sawi ang, Krista kan chakna ringin kan thil tih tur tul apiang kha kan ti thei tiin. I hria em? Midangin an tihsak thei lo che, nangmah chauha i tih thei a awm. Chuan chu thil chu a beidawng duh lo. Pathianin a tihsak thei lo che. I thianten an tihsak thei lo che. Nangmah chauhin nangmah a mi kha i zawng hmu thei. A sawi chu ka bang dawn lo. Ka beidawng dawn lo. Eng anga tam pawh ti nawn ngai mah se result tha ka hmuh hma chuan ka ti zel ang. Thil tha tih hi ka tawpsan mai lovang tiin. Mi i laka that chhuah lo thin tute laka hun rei tak chhung an chunga that chhuah a ngai thin. Anmahnia i hmuh duh ang i hmuh hmain mahse beidawng suh. Isaia bung 40 chang 21 atanga bung 31 ziak hi kan duh vek a ni lawm ni? Chau hnenah chuan thil tih theihna a pe thin a, chakna reng nei lo te chu a ti chak thin. Tleirawl te meuh pawh an chauin an hah ang a, tlangval te pawh an tu der ang. Lalpa nghaktu te erawh chu he thu hi in duh a ni tiraw? Vawiinah hian eng nge i lo tih? Lalpa nghak turin hun leh tha sengin i lo kal a, helaia i lo awm ringawt pawh hian Lalpa ka mamawh che, i tel loin kar leh hun hi ka hmang duh lo. Helai hmunah hian i tih thin dan ang a. Pathian tan hun i rawn inpe ringawt a ni turah ka ngai. Mahse thlarau lamah chak i duh avangin i lo kal a ni zawk. Chu thu chu ngaihthlak i duh. He rawngbawlna huang chhungah hian i tel ve duh. Helai hmuna rawn thu tur ringawt pawh hian malsawmna i dawn nasat zia hi i inhria ngem ka hre lo a. Lo thut ringawt hi tukinah khan mi thenkhat hnenah chuan ka lo sawi a. Ka tih anga helai hmuna lo kal a, rawngbawlna lo chhim thei te hi tukin chu ka tih thin loh dan deuhin a chhan chu zirtirna hna ka thawk lo. Inkhawm hun pumpui hi ka kaihruai zawk chuan thil dang daih kan tih than loh kan tih hian i ngaihtuah a, i tawngtai a, i inpuahchah a, chuan i hisap bawk thin. Chuan tukin a heta lo awm ve ringawt pawh hi nuam ka ti em em a ni. Malsawmna i dawn nasat zia hi i hrethiam lo a ni maithei. Pathian hnen atangin thu i dawng emaw dawng lo emaw awmzia a nei lo. Helaia i lo awm ve thei ringawt pawh hi lawm rawh. Pathian hriak thih i ni. Chuan a awm tih hi ring la, a chhan i hria em? A hma a thil awm te avang chuan a ti chak zawk che a. Pathian inah hian i hun i khawh ral thlawn mai mai ngai lo. A thu i ngaihthlak hian i hun i khawh ral thlawn ngai lo. Awle, vawiina thuchah hian a fuih phur nge che ka beisei, tunge ka nih emaw hetah hian enge ka tih tih zawhna i inzawt ve ngai em? Heng zawhna te hi kan lo buan hrep tawh hnu vek a ni. Heng zawhna te hi i buan mek chuan behchhan tha tak kan nei. Knowing who are in Christ, Pathian thu zir chungin. Chung i zawhna te chhanna chu i hmu ang. Chuan a lakah i nihna dik tak nen he media hmanga inzirtirna series ah hian i hmachhawn te engtin nge i neih thei ang tih chhanna i hmu ang. Chuan Pathian lakah engtiang chiah a hlu nge i ni tih i inhrethiam bawk ang. Project Girl, A thil tum ber chu mi hruai siam that leh he khawvel pumpuia hmeichhia te hmangaih hi a ni. Chuan Africa a Africa a i thil tum hi a bawn khawp mai. A area ang zawng pawn a bawn. Khawvel pumpui a deng chhuak tawh a ni ber mai. Nu leh hmeichhe naupang harsatna tawk te tanpui hi. Vawiina program kan hlui cheu hi in lo hlut ngei kan beisei a, hriat belh duh i nei nih chuan Joycemeyer dot org ah hian i lut thei reng e. He program rawn tihlawhtlingtute chu Joyce Meyer Ministry thawhpuite leh a thiante ho an ni.